Awle, a hmasain thlirtute chivei ka buk leh vek cheu a, tunṭumah chuan hei Mizoram chhungah rel a rawn lut tawh a nia, Hortoki thleng a rawn tlan thei tawh a nia, chu chu mi tam takin an sawisel nasa hle a nia, a vawiini thlengin inhnialna leh khatiang chi kha a la tam hle a ni. A chhan chu vai an rawn lut tam dawr a ni. Chuvang chuan tunah pawh vai tam tawh nak laiin tia a Mizo zingah pawh sawisel tam tak an awm a ni. Heng pawh ni se he thu hi kan chhiar zui nghal ang. Bairabi leh Sairang inkar rel kawng siam mek chu Bairabi atanga kilometre 16 a awm. Hortoki Station chin chu ni 31 thla sarih sani 24 chhun khan Ministry of Civil Aviation hnuaia Commissioner of Railway Safety chuan an endik a ni. Hortoki Station thlengin rel pindan 12 tlan thlenpui a ni a, Rel-ah hian hnathawktute an chuang a ni. Rel kawng indiknaah hian rel chak taka tlan tir a ni a, lei dawh a that tawk dan te, tunnel awm dan te bakah signal leh traffic chungchang te endik a ni bawk. Railway hotute chuan endiktute hian an endikna report an ziak anga him tawka an hriat chuan Bairabi atangin Hortoki Station inkarah bungrua leh khualzin phur chi rel a tlan thei tawh ang an ti a ni. Endiktuten siam that ngai awm nia an hriat chu siam that a ni thung ang. Rel kawng siam mek hi July 25 ah chuan Sairang Station thlenga rel tlan tir theih an beisei tawh a. Tunah hian Kawnpui Station thleng chuan hnathawktuten bungraw thiah nan rel kawng hi an hmang mek tawh a ni. Hortoki Station ah hian engkim an peih fel tawh niin an sawi a. Rel tlan lai kaihhruaina tur khawl hrang hrang pawh hman chhin vek an ni tawh a rawn ti a ni a. Nichina kan tih ang khanin Mizoram chhungah rel pangngai taka a rawn lut a nih veih chuanin vai tam tak Khung, hnam dang kan tih ang chi te. Mizoram chhungah khan a tlehin a rawn tleh lut hum hum dawn tih kha chu chiang sa a ni. Chuvang chuan nichina kan tih ang khanin Mizo tam tak chuan an sawisel nasa hle mai a, kan ramin ei chhe tu tur a ni he rel kawng hi. He rel hi pangngai takin rawn lut lo se ka van duh em tih khan vawiin mi thlengin a tawngkam neih te pawh tam tak an la awm a ni. Engpawh ni se an demawm miah lo mai a, a chhan chu tunlai Mizoram chhungah ngei pawh vai tam tak vai an tam lutuk avangin Mizo thenkhat chuanin harsatna te pawh kan tawk mek a ni. Chuvang chuan he thil hi uluk taka kalpui leh enge sorkar hotute pawn a zalen taka a duh duh rawn lut thu hmu mang chi kha chu thil tih chi tak kha a ni viau dawn lo a ni. Mizoram chhungah an inbeng bel a nih ngat phei chuan a Mizo hmeichhia tam tak khan vai kha an neih leh ngei eng a ti khanin a hnam hlutna kha a dal leh tel tel dawn a ni. Chu chu thil chiang sa a ni a, chuvangin a Mizo te hianin a bik takin Mizoram sorkar hian a uluk taka he thil chungchang hi an kalpui chhoh maw inrelbawlna tha leh hisap nei tha tak chunga an kalpui kha a pawimawh zel dawn a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Engpawh ni se he Hortoki Station hmun hma vela rel che tla te chuan vai te pawh an tam a ni. Chu chu video an rawn lak hi kan thlir zui lawk ang a. Nichin an sawi ang khan tuna video kan en atang ringawt pawh hian vai chu an tam chho dawn tih chu thil chiang sa a ni chiang hle a ni. Video hi uluk tak khan lo en la ti hian a bul velah hrim hrim hian Mizo ai chuan vai deuh vek an awm tih loh theih a ni lo a ni. Engpawh nise kan en zui zel ang. A lang pha tawh lo. A nghawr a chhung kan la leh lawk ang a pu ten an hmu duh. Ma. Sawtah ka dah vek hetah ka ak lo. A. A nga rawh. Thla kan la sin duh ve lo va. lang pha tawh lo. A nghawr aw chhung kan la leh lawk ang a pu ten an hmu duh. Ma. Sawtah ka dah vek hetah ka ak lo. Aw. Aw ngaw rawh aw. Thla kan la sin duh ve lo va a. Khatiang kha tun dinhmunah pawh a ni mek a ni a, a bik takin hei ram ngaw te pawh a nihna takah chuan ngaw tha kan tih te a motor kawng a luh that chuanin ngaw tha kha rei lo te ah a awm loh vat mai a ni. Tikhan ram ngaw kan hriat a thing tuai te a thing tam tak kan suat a kan ti che reuh vat zel a ni. Chutiang chiah chuanin Mizoram chhungah pawh hian rel kawng hi rawn lut a nih vaih chuan keini Mizo mipuite hianin harsatna tam tak kan tawk dawn a ni tih kan hriat a pawimawh a. Lehlamah chuan Mizo ram chhungah rel a rawn luh te chuan a tha a ni mai lawm, inkalpawhna tha leh insumdawn tawnna tha kan nei dawn tihna a ni mai a, chuvang chuan kei chu a tha ka ti a ni tih tawk an lo awm pawn an thlirna ah chuan a dikna chen a awm a ni. Amaherawhchu chu nizina ka tih ang khan A ramhnuai ngaw dur ngaw ram ngaw tha lutuk ah pawh kawng a luh chuan a ram ngaw kha a tih khaw bawh te tih che reuh te a ni vat thin a ni. Chuvangin hemi rel kawng rawn lut hi a Mizoram sorkar ina plan mumal tak nena kalpui a nih chuan kan ramin hma kan sawnpui ngei dawn a ni. Chutiang ni loa zalen tak a a kalpui ringawt a nih chuan kan ramin kan chhiatpui thei a ni tih hi kan hriat a pawimawh reng a ni.